Awle, tun tum chu i RS-a'n love song a sak tawh dawn loh thu a rawn puan tawh hnuah love song music video an inruahman mek tawh a, chumi kal mek an project kal mek chu tih hlawhtlin a ngai si a. Shooting chiah an hma bak tawh a, engkim record vek a ni tawh a, tunah hianin RS-a hianin Pathian hla hlir a sa tawh a ni. A ti a, Pu Pu Samuel hian maw Pathian hla hlir a sa tawh a, chuanin project kal mek hla record vek tawh eh chuanin music video shooting ringawt a ni tawh mai a, chumi an hma bak chu an ti hlawhtling zawk ang a, chu chu an rawn la drop leh dawn a ni. Chu chu ih ngati nge Pathian hla chauh ka sa tawh dawn a ti si a, ngati nge love song ih a rawn cover leh si tih kha ih sawi a awm a awm ang tih A Pu Samuela te hian an hlauhthawn avangin tunah hianin insawifiahna a niang chu ka ti mai a, umm enge ih an rawn sawi lawk a nih chu ber a, US ah tunah cham mek a, tunah hianin Pathian hla bak a sa tawh lo a ni. Amaherawh chu a hla record tawh sa an shooting dawn a ni tih kha an rawn insawifiah ta a, chu chu ngaithla chho lawk ang aw niang. Umm awle, hello hello, hei tun tum chu umm RS chungchang ah hian sawi duh kan kan nei a, hei kan thian dun hianin ih a chhan chu umm RS ah hian hei umm Frederick a te rawngbawlna kal tlangin kan kohhranah khan rawng a rawn bawl a, tah chuanin ah love song sa tawh lo tur khanin Pathian hnenah a inhlan fel tawh a, chungte chu chanchin min hrilh a, kei pawh ka lawm khawp mai a, keimah pawn ka lo tawngtai pui reng che tih kha a hnenah pawh ka sawi a. He tichuan hei kan hnung deuh khan ka rawn live stream a, tah khanin kan sawi chhuak ta nghe nghe a, ah Sawi chhuah kha kan la tum lutuk lo nat chungin mahse Pathianin hna thawk a ni ang chu kan sawi lang ta tho bawk sia. Ih tah khan thil tlem a sawi fiah tur ngai awmin kan hria chhan chu mi thenkhatin short ah te an lo la chhuak a khang lai bawr vel a testimony te maw a love song a sak tawh loh tur tur thu a sawina te kha lak chhuah neuh neuh te awm a tin keipawn ka cut a kha lai vela ka fuihna tawi te te kha ka rawn dah chhuak a hetah khan ka ngaihtuah kan ngaihtuah chet chet hianin ih thil kal sual thei awmin ka ring deuh a ih a chhan chu ih engvang nge tichuan tunah hian RS-a hian love song a sa tawh miah lo a ni ih khami kan live hma atang tawh khan love song sa lo tur khan a in Pathian hian a inhlan fel tawh a ih Frederick-a te Hnenah tiang khanin Frederick-a te rawngbawlna pawh a ropui hle mai a, i a lawmawm a. I RS-a khan a nunah hian ka hnenah a sawi fo a, khami hma pawn love song sak hi maw u hrilh i dik tak chuanin ka inthiam loh na hi a awm tlat a ti amah hian Pathian hnathawh a nih chu maw. I kei phei chuan love song tak chu bansan rawh tih hian ka fuih ngai lo hrim a chuan heng infuih chi pawh a ni lo a. Umm tah khan kan sawi ve lawk ang a, ni e. I Pu Samuel hi hetia rawn insawi fiah hi tha ka ti khawp mai a, a hma pawh khanin Pu Malsawma nena i an han awm dun deuh kha ah kei ngei pawh khanin a hma khanin ka lo en thin a ni. Pu Malsawm nena an che tla lai vel te kha chuan love song ka sa tawh dawn lo, Pathian ah gospel ka sa tawh dawn tih kha thawm kha a rawn awm tawh a ni. Khatah khanin i Pu Malsawma khanin a fui anga love song hi bansan rawh. Hei Pathian hla ah hian insawr bing rawh tih ten emaw a fui aniang a tih tawngkam kha ih a tam khawp mai a. Chuan tunah pawh hian Pu Samuela hetia rawn insawifiah hi ih a awm ve a ni. A chhan chu Pu Samuela bulah ti hianin ih a khawsa a, Pathian fak leh chawimawiin hlim takin an awm dun a, hla mawi tak tak te min rawn chhawp chhuah sak a. Kan lawm em em lai karah love song bansan tak tak duna thinlung a pu ta a, an rawn inpuang chhuak ta si a. Tah khanin Pu Samuela hianin Pathian thu nena titiin love song te bansan turin rawtna te a lo siampui a niang a tiin a rilru pu te kha tam tak kha thil awm thei a ni. Chuvang chuan Pu Samuela rawn insawifiahna hi a tha khawp mai. Chuanin hei love song chu a bansan dawn tak tak a, a hnukharna music video an rawn siam dawn a ni a. Ih hei hi troll nan hmang lo hram ang tih kha kan han sawi tel duh bawk a ni awle. Ngaithla chhunzawm chho lawk ang aw aniang an tih tihna hi. I tih chi pawh a nin ka hre lo a, ama nuna a thlen dan kha a pawimawh ka ti ber a, keiin e love song sak te chu i bansan rawh a lo intih ngawt ngawt ang chi kha i a nunah Pathian hna a thawh loh chuan khatia lo sawi ngawt kha i awmzia awmin ka hre lo a, i a nuna Pathian hna a thawh hunah tikhan a kalsan ve mai hi ka ring a, hetiang chuan vawikhat A lo sawi tawh a, i tah chuan mi tam tak troll tu anga em em mai a, i amah lo haw ve hrim hrim tu, lo thik tu hi khawvelah chuan awm lo thei a ni lo a, a lo lar si a, Pathian mal a sawm a, chungah chuanin i vawikhat kha sa tawh lo turin ka sak ka sak tawp tih kha lo sawi tawh a, mahse sak loh theih loh dinhmunah a din avang khan a sak leh zel kha ngai si, chu chuan a nun a ti hrehawm ve em a, ka khawngaih a, ka lei nat khawp mai a RSa kha ka hnena sawi pawh khan hei ka lo khawngaih ka lo lei nat nih chu maw, e mahse Chutiang deuh ang chuan boruak hi a thleng leng tih ka hlau a ni. Tu tumah hian sharing kan nei tawh a, testimony te kan sawi emaw kha i hriat ang khan live ah an lo la chhawng a ti khanin an rawn ti chhuak tawh a, tin kan thiante pawn an ti chhuak a. I amah engah nge tun enge ka sawi duh chhan tih chuanin hei project kal lai a nei ni, Aizawl lama an lo tih chhuah tawh sa. an lo record vek tawh music nen audio zawng zawng nen a vocal zawng zawng record sa vek tawh kha a nei a eh chu chu love song hnuhnung ber a channel ah upload ve duh a ni maw kha kha a duh a chu chu ih a rawn keng phei tawh a tah chu chu hetah hi ka thianpa hnenah hianin ih video shooting kha a ni mai dawn a chu chu hei kar leh mai hian in nei dawn tiraw bro. Thawh tan Monday Tuesday hi shooting na tan khan tih kha a ni a amaherawhchu tun hi Maryland ah an awm mek a rawngbawlin chu chu thawhtan a rawn haw chuan a rawn thleng tlai dawn a thawhtan kha chu engmah kan ti hman dawn lo va thaw leh hniah beihpui kan thlak nga kan hnungah pawh nia ama hnenah pawh ka sawi tawh a kei inkawm a helaia kan hnung zan in awm lai khanin ih Lailak i hla in record lai khan pawnah darkar khat vel ka inkawm a, Pathian thu i a nuna thil thleng te min share a, nia ka thiam ang tawkin ka lo hnem ve bawk a, chumi piah lamah tuna kan project kal lai mek awm bawk si nen khanin rilru khan a lang a. Chutah chuan tuna kan project kal lai mek ih hi ih tih zawh vat vat a maw enge Pathian thu leh hla ah enge a hla thar tur te pawh gospel hla thar tur te pawh aw ih ka rilru na lang lian a ni ke pawh hi ih ka lo ngaihtuah pui ang che tawngtai na ka hre reng che nia ka tia ih kan hnung lawk chhun kan va inthlah pawh kha Kan titi phei te khan Pathian thu a a nuna Pathian thu thlen dan ang chi te pawh kha mi kha share ve zel bawk a, chutiang chuanin ka inkawm a ni. Ka mimal tak pawhin ka ngaihtuah ve a, i hnenah pawh lehkha ka rawn thawn che kha. I a chhan chu a nun hi a insual buai ve dawn lutuk a ni. Mahni inlum awm chu ni chang Ka hrethiam deuh. A chuan chu hei ram dang daih an awm ta a, chuanin hmelhriat loh kar i ti mai teh ang, i ka inhre vek tho na chung in i ah engtin nge room hranah te an awm ve a, khawhar rukna a nun hi a insual nasa dawn tih hi ka hriatpui a, chuvang chuanin theihtawpin Pathian ah thu leh hla lamah hian e tih har a ngai ni hi ka ti a. Amaherawh chu tun hi project ka lai mek a nih vangin i The last and final an tih ang deuh lek kha tawng mawi lo ni lo sela ni e Pathian ropui nana chu chu project lo kal tawh a nih vangin ka han ti anga shooting kan nei anga a rang lam theng ber a tihchhuah kan tum anga chumi kan tihchhuah hnuah chuanin gospel hla thar maw mawi tak Umm nangmah pawn i rawn ngaihtuah pui bawk a kei pawn kan ngaihtuah amah pawn a neih pawh ka ring bawk a tiang chuanin zanah Pathian fakna hla te nen tikhanin i rawn ti chho leng a i kha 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 a nghah leh lawm tawh khawp mai. Ni e chu chu nia i a ropui i amah pawh hian i rock and roll deuh a tih duh a neih kha min hrilh sa maw a hma hla phuah ngei kha a ni ta hlu dawn khawp mai a chu pawh chu kan project a ni ta. Nia sawi tawng khan tunah hian RS-a hian love song sa tawh miah lo a ni, tunah pawh Maryland-a a kalna ah pawh hian love song sa tawh lo ta tawp a ni, a concert turah pawh hian love song concert tur a rawn kal kha a nia project hi maw, mahse hei ti hianin Frederick-a te rawngbawlna te amah ah pawh a nun a lo tawt tawh a, nun a hrawm tawh a ni, a insual nasa ka khawngaih khawp mai ka hnena sawi pawh khan ah hei ka sak pawhin ka tui thei tawh lo a ti maw, ih mahse anga a hrawm ka ti a ti maw, tin Dik tak a sawi chuan eizawngtu ber a ni. Chhung leh kua pawh amah an en ber a nia, eizawngtu ber a nia. Love song a kalsan mai kha tun han kalsan mai a kha tunah hei i anmahni pawh a u a U nen pawn rawngbâwl mi tak an nia, U phei chu rawngbâwl mi a ni ta, tunah hian rehab centre te an nei ta ropui khawp mai a, chung tan te pawh chuan hei a sum hmuh zawng zawng te pawh ni se khang tan te maw a pet an hmang a ni ta a ni. Kha han love song a ban chhan chuanin sum tam tak kha a kiam dawn tih kha ani pawn a chiang a, a rilru hi buai ve a ni. I ka khawngaih khawp mai amaherawh chu Pathian hi a rinchhan a, i amah hian amah te hian Pathian hi rinchhan a hei har sin an naupang te a nia mahse a ropui ka ti a amah hi mi uang thuang tak i fiamthu duh tak awm hle hle thei lo te hi nia i a ngainat awm khawp mai a. Chan chu Pathian malsawmna tam takin a dawng zawk ang tih hi ka ring ngam tlat. Kei pawh ka ring ngam a, i amah chu amah a nun a sual kha maw hreawm a tih ruhna kha i ka kalsan chuan Eh, ka chhungah ka te pawisa maw ka ka support ka thei awm si lo tih nen khan a rilru kha buai ve ni chu maw. Ka hriat thiam pui lutuk. I ni tunah mai chuanin a harsa ngei dawn chiang sa ka sawi tawh kha Pathian hian i tun leh tun mai hian ka ti khan a vawrh mai dawn lo mahse a chan ngamna a chan ngam phawt chuan Pathian hianin mal a sawm dawn chiang tih hi kei chu ka chiang a ni ka hmu chiang a chuvang chuanin tun tumah chu kan sawi duh ber a a point chu han lut vat ila i Pathian hla chauh sa tawh a ni. Tunah pawh rawngbawlna Maryland ah Pathian hla chauh sa tawh a ni. Amah ah chuan. Mahse tu Love Song Project lo kal sa Mizoram atanga Aizawl atanga a rawn kal atanga ama sound track ama recording engkim tih fel sa a neih kha. Video shooting chiah kha a ngai tawh a ni. Shooting chiah kha chu chu hei ka thianpan a shoot sak anga kar leh lamah chuan chu chu a rang thei ang bera a channel a upload leh tur nia. Khatah khan thlirtu tam tak khanin hei tunah min an lo upload chuah chuah tawh sia i gospel chauh a zai tawh dawn tih ah khan a rawn upload leh si ah khan in lo buai thut ang a maw a bik takin RS a hotu tan phei chuanin chance tha tak kha a ni leh dawn a ni. Hriatthiam lohna kha awm ang tih kan hlau a ni. Nasa dawn a kha kha RS tan pawh hian i dik tak chuanin naupang te a ni a Pathian ah A inchawm mek laia trawn a nasa lutuk tak mai a kan han tih vak vak khan eng nge aw awmzia ni ang le tih kha ka ngaihtuah a. Ih heng te hi kan ringtu nun atan chuan ah thil tha lo tak chu a ni tih hi ih hei i han ngaihtuah thar leh hram hram teuh hram hram teh ang u. Commentor te pawh khan ni se a chhe zawng a in comment char char loh hian amah ah Pathian ah nun a duh a, Pathian ah a tui hal lai hian ih khati zawng a ti lo khan E, kan lo tawngtai pui ang che tih hi a tawk mai lo mi aw, ih chu chu a mawi zawk lo mi aw, helaia a chhe a tha awm reng laia amah Pathian nena inpawl tharna a neih chhoh zel tur zawka lo pam chhoh aia a chhe zawng zawka eh love song ka zai tawh dawn ti bawk si rawn ti leh si tih ang zawng a ti lo khanin ih i tawngtai pui zawk teh ang u, ih hei a last drop na tur a ni ih tih kha Ka rawn sawi fiah sak duh lawk a ni. A chhan chu hawtute pawh a nei teuh a kan hria a, khang zawng zawng khan khawngaih takin Pathian hming eh Pathian hmingin i RS a hi i hmangaih tlang ila, i tawngtai pui tlang hram hram teh ang u, i sawi chhe lo hram hram ang u tih te kha i ka rawn sawi duh a ni. Eh kha kha hemi video na a tum ber chu nia, I a chhan chu love song a drop leh dawn miau avang khan buaina tam tak kha a chhuak leh thei dawn tlat mai a kan hlauhthawn avangin ka rawn sawi lawk sak duh a ni tih kha i hemi kal tlang hian kan thian dawn kal tlang hian kan sawi duh a ni. Enge sawi duh dang ila nei bro? A, ka nei lem lo a, amah chu nia khalai te kha ni ka hnunga Phone in biak atang khanin ka rilru ah a lo lang a, helamah project ka lai kan nei bawk sia, helamah youtube lamah khan lo upload ang tih kha ka lo hlau deuh hlek a ni, a chhan chu mi khan an lo hrethiam lo ang tih ka hlau a, a chhan chu a darh chak thei lutuk a, ni hnih khat lek ah pawh khanin ih an duh duhna lai te kha an lo tan chhum leng te khan viral leh chiam ang tih kha ka lo hlau deuh hlek a, amah erawh chuan ni e zanin ah ti hian ka rawn sawi fiah ta a helaiah. Pu Hrila pawn a rawn sawi fiah tha hle mai a, tia project kal lai a nih avangin project kha ka han ti zo ang a, tichuanin gospel ah lut char char tawng a, ama awm loh laiin kha han ti ti a nih hi, tichuan chungchang kha han sawi a nih hi. Ama phalna pawh kan la miah lo, a chhan chu hei chu a tan hian a tul niin kan hria, huaisan takin ama tan kan rawn ding ve tawp kan thin nun hianin nia sawi leh sawi hnu, hei Mizoram khawvelah chuanin Pathian Malsawma RS-a hi Malsawma tam tak a dawng a, amah hi a luang chhuak nasa em a ni. Ka ti lo thei lo, a lo luang chhuak nasa reuh tuk a, naupang tein i Pathian pawn mal a sawm a, hmangaihtu tam tak, fans tam tak a nei a, chuti karah sawichhetu pawh tam tak a nei. A che hlek, a awm hlek, a phe hlek, a kal phe hlek pawh hi mi tam tak chuanin i i kan lo La zeuh zeuh a, short ah eng emaw te te kan lo dah zeuh zeuh a, a chet chhiatna lai emaw, a tawngkam a tih fuh lohna lai te emaw pawh ni se, tiang khan kan en vek mai si a, khalai kha ama tanah pawh hian a van hreawm dawn e aw tih hi ka ngaihtuah pui a, ih a a rilru hi buai ve thin ngawt ang, a chhe lai kan han lak sak a, kan han theh darh a tikhan chulai tak chu keini Mizo Kristian kan nih. avang hian Kristian kan nih avang hian thil ngaihtuah sual lo thei kan ni lo ka hrethiam reng. Ih mihring chu kan tha famkim vek thei lo. Amaherawh chu thil tha chu kan hria. Thil tha lo pawh kan hria. Pathianin chhiat leh hriat min pe. Thil tha chu thil tha kan hria. Mi sawi chhiat te hi a tha lo. Mi rel te a tha lo tih pawh kan hria. Chuvang chuanin chu chu a tha lo tih kan hriat ah hi i tansan ngam teh ang u. Ih hetianga naupang te a Pathian duh em em a rawn bawl tur hi ih lo teitu ni loin lo chawi mawi zawk a ih Pathian tana tawngtai sak tu ama tan hian rawngbâwl kan rawngbâwl sak ve theih chhun chu sawi chhiat ai hian tawngtai sak tu ni hi i han tum hram hram teh u tih kha ah ka khat liam kan sawi nawn leh hram a ni. Ni pawimawh khawp mai hei nia ih zaina zawng hi an thiam vek chuang lem lo a amaherawh chu an va thiam lo vang an va zai thiam lo tak he pa hi han intih ai khan e i ti tha hle mai maw han ti la i an mahni a phurna tam tak a chhuak thei ni a chhan chu tunlaiah hei ni tha lo tak tak comment te a tam a ti tawh miah su tih chu a theih bik lo e hriam amaherawh chu tih loh theih hram insum theihna dawh theihna a kan duh lo zawng thil miin an lo post a an lo zai emaw a thlalak kan duh lo zawng te a lo awm a nih pawhin khatiang helaia kan mahnia rawn lang zawk kha ti nghal mai loh khan sabina second thought an teng deuh khanin han ngei tawh le a heti rawng a tih ai chuan a khai duh leh like kan pe peih lo nih pawn pek loh mai kha a ngawih chu thiam kha a fin thlak a ni mi khatia kan va comment avang khan tuman hlawkna an dawng lo mi rilru kan ti na mai mai a ni i keimahni ah pawh tak tak ah chuan khatiang khan a va titu kha an hlim chuang lo. A dik chiah, a dik chiah. Chuvang chuanin i RS chungchang zanina khan an sawi hi ni e, amah pawh kan rawn lo a, hrilh pawh kan hrilh hek lo va, ti hianin kan rilrual lo lang kan project kal lai mek kha ka rawn sawi fiah a ni e. Aw, ni e, e, a raw a lawm khawp mai hei nia, amah love song video shoot sak tu tur ka thianpa ngei awm bawk a, a remchang a kha kha i titi pah a RS a a thlavang an hauh lam ni loin i A thil kal phung kha ka rawn sawi lawk a ni. I a rawn drop leh dawn si a, tunah love song a sa tawh miah lo na chungin love song kha a channel ah a rawn drop leh dawn a ni a last na kha. Khalai kha hrethiam loin in kan lo tawl luai luai kan lo sawi chhe luai luai tih kan hlau lutuk a. Chuan chu a darh nasa tawh sia love song sak tawh loh tur thu hi chu chu mi tam tak khan hrethiam loin a rawn ti leh vak ang tih kan hlau a ni. Chulai tak avang chuan kan thian tun hianin hei kan han ti ti lawk a, chulai te kha thlirtute in in lo hriat Fiah lo hriat thiam hram hram theihna turin he video hi ka rawn siam a ni a, in lo eng eng a tiang in hriat thiam ngei pawh kan beisei. Khawngaih takin in lo hrethiam hram dawn a tih kha Pathian hming pawhin ka rawn dil duh tak meuh meuh a ni kan thian dun hian tih kha a tawpna ni mai sela kan lawm tak zet a ni. Bye bye vek ule. Awle, ka tih kha nia, ni e, a dik khawp mai. I mi hi a kan insawisel thin a, mi kan va sawisel hianin kan tan hlawkna a ni lem lo va, kan va sawisel te tan pawh hlawkna a ni chuang lo bawk a ni. An rilru kan va ti na a, mi hrehawm takin kan va siam mai mai a, mi hrehawma kan va siam avang khanin hlawkna kan tel chuang lo tih kha kan hriat a ngai a. Chuanin mi ina thil an tih reng reng a va sawisel ai chuanin ih a a tawng a pui a va infak pawh ngai chuang lo a fak tlak na nana chu kan fak anga fak tlak a nih lem lo chuanin ih eng emaw tin ih inzir an ngaihna lai te chu a dam zawng ten emaw han inhrilh ta ila khatiang ang te pawh kha kawng hrang hrang a awm a ni. Chuanin hei love song hi A a rawn cover dawn a ni. Aw music video an rawn siam dawn a, hla thar kan ngaithla dawn a ang riau mai a, a nghahhlelh awm tawh khawp mai. Engpawh ni sela ni e, ih Swiseltu ni lovin a a kal leh zelna tur atana hma kan sawi tawh ang deuh khanin duhsaka hmangaih taka a kalkawng ih lo Sial kawtu ni zawk turin a thinlung te i siam ang u tih kha khan han sawi duh a, Pu Samuel te an rawn sawi tha khawp mai, an rawn intlawh khalh lawk i ti mai ang aw, mipui suk thlek tur kha an dawn a, hma hun tur an thlir a, khatiang ah khanin an lo intlawh khalh lawk a ni tih kha a hriat a. Music video an rawn chhuak thut mai sela, ehe chuti kha ti tih kha a tam dawn lutuk a ni, tunah chuan he video hianin I mi ngaihdan tam tak a rawn siam that ngei beisei phawt ang aw niang. Umm awle, hla thar kan ngaithla turah ngai ang. Lo chang ran phawt mai ang aw niang.